Sinin chan na chuan meiche pakhat ba job chia ha lo langin room a lo chang le ta ma se she chuak thutin a in hera Mr. Bo chuan a hnung lama tanga lo kwa tlatin a hne na chuan I hlimem a han ti meiche chuan o hlime kum thum a lo ni ve ta ti in kan pahnih hi chuan a rem don lo ani chuwang chuan kan kal na lam tur ve ve I zo zo kang a ti chuan Mr. Bo chuan ani chuan khati hun lai khan ke hi I pasal ui re wangin min lo mang changkai mai I ti na emni a han ti ani chuan o ti in I sha to te chuan ti nge min zo a lo ti Mr. Bo chuan a khabe domin jangji yo ti in a kawa ke hi he khovela tu mishing ma hian min mang changkai ngai lawang nangma tia min ti in chuan shero ka chunga thleng le thi I chunga a thleng bokang a ti a akal san nu chuan jangji yo chuan a hne na an soi Paradise Resource Project hi ka chaka ngai ani an ti kha she chuakin bozong ti in a kaudinga I laka thil ka ti swal ti ka sha ma se itan ti thei ka nei ve mai thei sin a han ti Mr. Bo chuan I ti swal ti in sha a ti in a hoi jangji yo chu lawin la sexy velin alama pan pheya ani poin arun pan an pani chuan in nai zelin jangji yo chuan a han chu vela kwa velin bidding documents chu peturin ati chuthleng lama phein an bo ruak chu a chang to hle a Mr. Bo po chuan green shed villa a run let la ka ti ang a ti a an pani chuan in case in jangji yo chuan a phone chu a lak chwa saka a pe ani po chuan a assist ni mu chu kolin a duang chuan a shila chu vele jangji yo chu a tho ngai in a lo puang chutia news lo chher vel chu TV ya lo mu a assistant run lu chuan Prince Rocheng TV News Department 10 invitation an lo thon che a ma ang khan ka lo no le mai du nem ni a lo ti ma se ani chuan nilowe tun chum chu lo pum ro ka du zong ka mutlat ti in Jangjio News thiar chu a lo ena Jio po news te han thiar zawa a thopui te chuan nan lo fak sap Prime Time News an khor ani nge an rin thu te le ama tlu ka phu an om lo thu te chu lo soi hlomin kan station tan sponsorship tam tak I mo a ti in lok na kan chang na sabok si ti in an lo fak na sa le a ama po alo lom ve le ma se chu tia an lo soi ho lai chuan meiche pakhat chuan apom ve lo thu aron soya midang ho ma a chuan tundin hmuna chuan shell person ni in professionalism ani apoimo aron tivel Jio po ngoi tamai bik lo chuan chunu hne na chuan kalo sha danin ama kin group meeting ka attend khan an thok ho thu soi kalo she ru a meiche pakhat chuan an chairman Mr. Kin chulem velin a thil du a mu theinan a tlon ani an ti sin a han lo beng dar chunu chuan Jio vo in a chang chuan thokdun kan ni to don ani hi a han ti a ma meiche khan he inisha amu alo ti ve Jaling chuan o shati ringe ka chan chata ka ni hi college kan kal khan kanin kom china lom alo ti a kutawon na chu jia chuan lo ti tla in chan cha a do soi du su alo ti dai ma se khan nu khan iswal le mai mani ai na zok te po khatyang khan iom khum ngamania lo ti in Jaling chu alo chan vela chutia anin ti boy tur chu an boss khan du tok ru alo ti a prime time host tur chu in thiam na nge yin in changang in elna ka siam sakang cheu mi tu emo mi poimo tak interview thei zo kin ani na in na yang a han ti a an lo phun sup mai tunge interview wa ta na an mi du chu ti an han zo ta Bojinju ani hi Bosch Group President ani a han ti a Jio chu a chhong hle mase an bo mai ba ka an thil ti tura chuan fair taka anin be se hle maya ane na po minti boy ni vai chuan ti in tunge chakzo kan sha ang chu ti in shila Jaling po chuan chung te chu chiang sa lom alo ti a akal san dai aril ru chuan Jio chu I thil nei te hi kalak sak vek don che atimul mula Jaling chuan Jio I pasal alo ngai zong ringa ani po chuan alo du ve ni in an pahnih chuan an lo in ngeng riala
a pheng chuan engei na thar tur te chu tia lo zo tin I thona tura gio thok ve ti ka lo sha a boina a thlen che em a han ti chuan thil thleng te kha a hril a pheng chuan keman ka ching felange a ti a kal ngal mai atum ma se lo dangin ama chak na nge ya gio chu ni a du thu te a hril vela a pheng pon a chuan hmel hle ama puinan ani kal thin na golf course chu a hrila a kal hun vel nen ma se jaling chuan chu hmun chu member tan lo chuan a lu thei si lowa engtin nge ka luang a ti a pheng chuan lungai su ka nei lom mi si sian angin I lu thei yang a ti a jaling po alom ve kher mai a pheng la chuan ke thin lunga chuan nang cha hi ka nu pui mi si sian ni thei ini a han ti kwal vela Jia po lo langin golf kherna a chuan lu alo tu meka receptionist chuan tungei ni o member ni em alo ti ani la chuan ka pasal pa hi yan cheng ya na ni e ti ya kal tlang atum ma se receptionist chuan ani chuan nang po mi se se ni ti na em ni alo ti Jia chuan midang mi se se an omi ti na em ni a han ti a chu pa chuan a han ko mu a jaling lekhani in ani po in lo mu in avapan phei Jia I lo kalve a ti in engi hetai ron ti ton avati ani la in ani na mangin I lo lut vela alo ti chutia an lo om la chuan bojin chu kha aron kal zinga enge boina om mi si sian lemle takan om ti na em ni alo ti a alaman lo hui ngal wat a chan pa chuan yan chung kwa ten fa pa pakhat che an nei si a mi si sian pahni an om thei lo a ma khan nangman I hmu to ani lom ni party na a ti in tu zok nge a han zot ma se jinju chuan keini lowin yan feng nge kha zo to u alo ti receptionist chuan ava video call a feng ne na chuan tu zok hi nge inu pui ti ava zot ani la chuan korvar ha kha ti in jaling chu alo thlang Jia po nuam lo ti mel hle a chuti rualin jaling alom hle thung jinju la chuan tu che ngei ni alo ti ve bok chutia golf Jia khel lai lo en lai chuan jaling ka akyanga ron kalin aron in hnuah sha ti ra longcheng TV station na news reporter pakhatani thu te shilin ama a interview theyangem a han ti chuan a pe lo thu in lo chang dai ma se jaling chuan engeng emo soin nangin lari mamu a in chung ko ro khom tu ini theinan hei aya chance tha hi a om do nem ni ani lo chuanin I u nang nu te pahni in ini na an lwa lan thei che asin te chu ati vela jinju chuan Miss Jaling kan chung ko chan chin chu I lo shi hle mai mo alo ti chu ti lain ji yo golf kher chu akyanga loading ve pa chuan alo fak cha ma an thoma an ril ru la pengin jinju po avakal da da ya chutia an lo fak vel cham lai chuan jinju chuan alak wang mai ni kha alo ti Jia chuan min ring wak lo ang reu mai tingi kanin ti siak mai lawang le alo ti jaling chuan lo nuin jinju chu thiam takani thu te alo soi ma se an ti don ta thawa ti ro chuan a chak zok lo mana ti in Jia chuan ka chakani chuan he golf course a hian exclusive member min ni ti rang che a ti a jinju po in I chakani chuan nangman mi interview thei bokang alo ti ve a ti chuan an chan jinju chuan a han vo ma sa a ma se akwa ni lo deu abula cha chuan avatla puyan lo ti hle maya a dot lia chuan akwa alu to nge yang te chu an lo ti Jia chuan a han ti ve china uluk tak chuan a han tin a han vo ve cha chu akwa a tak chuan avalu ta chat mai thiaman lo ti hle a Jia chuan ani chuan kanin choina kha a han ti chuan jinju chuan ole min interview theyang ma se kum nga hnuah o ti in a fiama a kal san ngal dai jaling la chuan interview pe lo ti Jia a hril nu chuan vabia in irin ang alo ni si na nge ti in ava soi le khera Jia po alom vak lo kher mai Jia te po station lama an lo boy le to hle a an boss ron lutin tunge bo chho tu chu interview nei thei don ti aron zota jaling chuan ama na interview thei tur thu chu alo shila
an boss chuan a fak zeka chutia na a thok tha zel ani chuan alakai san va tur thu te chu a hrilh luam akal nu chuan an thopui nu pakhat kha ron tongin jaling a ron ton vela jio ti chan tak tak chuan a ron tong vel jaling na alo lom a thopui te hne na chuan zan ina western foods ka chi tang che u a han tinga phei chu an lo phur dar dar le jio hne na chuan I local ve du angem kan rualin a han ti le khera nui sang chuan ani po chuan te reng mai tingi a thlona ei tur te chu ka hnial te lu lang ni ti in alo pom thlap ti chuan restaurant changkang tak maya chuan a thopui te chu an kala a hmun chu anuam bok nen thla chu an la sap sapa jaling hne na te chuan in va ho sa om ve a to om sia helai te chu an han ti ani chuan kan chung kwa chu mi pa ngai mai kan ni a kabial pa zok hi anya engkim min ti sakchin tu min mangai ema a han ti vel an thopui nu la chuan kawan ot tak che alo ti a chutia jio an pi a phone lo khoi chu jaling chuan a du ei tur order tur chuan a han ti ani po chuan nui sak chuan a han ti ve maya a than fel zo chuan jaling ne na I en du em ka order te hi a han ti le khera ani chuan angai lowe ti in waiter kuta chuan a hlan ngal restroom a jio lo in siam that mek lai chuan jaling chu avaluta a hne na chuan tu na ka om dan le kan ni na thar chan te hi enga mai ngai lo ni ti ro ama amin lo pui chin wang khan a han ti an hun kal to lo langin an tlei ro lai velin jia hian lo pui chin ni in jia kal mai tur chu ti dingin lo ngai reng ro khatyang kha kan ni to lo ania a han ti ani po chuan ka hmu ve ka lom a lo ti ve mai until order te chuan eya waiter chuan an bil jaling a run pe a han en chu arin ain alo tam yan noi kwa le sing rat lai lo ni a phu ve zok an thopui nu po chuan a fan tam ve ti in an pa ni chuan jia chu an hau I ti lui ni troi order hi an han ti ani la chuan a teulo atamin ti ni vel chuan an vai hian in splitila ni mai lom alo ti an shetlang hle a chutia an hmela han hmu chu jaling in ti thei tum chuan apoi lowe poisa te chu engma ni hleinem kabial pa in hu chak thowa a local meka a lo thleng chep to ang ti in a shil hloma rewak lawa chuan a feng po a run thlenge jio po a hmuwa a shelo der mak ti chuan jaling chuan a thopui te hma a chuan a in hmel sha tira an ni po in mi an ti thu vel chu an lo soye a feng chuan ti khan lawin kom ru bil ka va boy puyange ti in a kalsan le nga la ti chuan an ho tur chu a feng chuan jaling chu how deu ei tur mai maya khatyang sat khai manga mu ti in ani po chuan keima order ani law jio ti veka lom ti in a shil nu chuan ka ti palani ti in a feng chuan han thlem le chutia an lo om dun chu jio ho tur chuan ron kalpela a feng chuan auzuin ava pot dinga a hne na chuan midang ma a jaling hi ti mal phautum reng reng su ka ti to kha a han ti poisa lama a har sa ti shat wangin ti chaina ni order tam velani a ti chuan jio po chuan noi luin a dikalom a phu tok chani kha khatyang thil ton kha alo ti ve a feng hne na chuan taka kanin nei na kha alem mai mai ni license kha kan nei tak tak lo alem mai mai ni ti in ka du ani chuan ka timwal phau thei cha sin mi pui ma a ma se ka in su ma arukin engkim ka ti mai mai ni ti in akal san ngal da ya sin ron in thakin jaling te chu jinju interview tur chuan an company lama an kale security te chuan lo ti dingin engein lo ti don an lo ti jaling chuan an kal chan han soi chuan security chuan Mr. Bo chuan Miss Jiang interview che adu thu alo soya an crew shwai te po chu lo phun sap sapin jaling po azak le a nui luin ti swala omanyang Miss Jiang chu kalo shilange ti in a chang ta ringot chanchin an boss ne lo sha chuan a thin rim hle a jaling chu a hau shepa jio chu Mr. Bo interview tu rawangen turin le a chura ni pon ching chi abadil mai tur chuan ati a ani lo chuan in nai cha nang ati hial jio ne na chuan vakalin awangen tangi nge ching chi chuan ange na ani la chuan enga ma lo ngai der lawa
Jaling chuan ka pumanaw te wang tal po hian interview chu ti ro ani lo chuan ka hna hi ka chan thei tak nya lang ati po chuan chu enge ka ta na tangkai na alo ti du chau Jaling chuan ilom na ni don pho chuan kot po min thak mai ro ati a ama le ama chu ain beng vel chutia an lo om lai chuan an tho pui te an lo lu ta me che pakhat khan Jaling churun boi pui vatin jia kut thak anga arun soi ngal ringot ma se jia chuan a thla lo la in aman kut a thak anga apos nan mi a thin rim kher mai jia chuan akal san dai le ngal Pona chuan phone call in interview na hmun turan thak thu an lo shila khonge a han zo chuan chu pa chuan a vila a ani thu a shil jia chuan a vila a mo ti in a phun sapa a hmunan va thlenga a crew te chuan an han lut chu nuaman ti hle a ma se jia ta ne ro an che tlat dun na hlir ani wang chuan a ngai tuan na a an om dan te alo lang thar war wara khonge Mr. Bo chu a han ti chuan Jinjula ba job nen alo oma Miss Jiang chuan min va mu chak to om ve ti in a ron chai ngal ringota ani la alo lai deuh reu chutia kormu mal alo halo chu an hun kal to a an om dan vel te chu angai to chuak zok zok reng bok nen jia chuan korpa ngai hatu ra a han ti la chuan Jinju chuan nai satin banga a nai chila ti hian I du zok loem ni a han ti anom dan chu an tho pui te nan lo mu a jia la a om dan a lai kher le nga la an hne na chuan in ti tur ti zung zung ru ti in akal san ve ngal dai Jinju po chu anui ta ringot chuan interview chu an chana Jinju chu jia chuan zo na online na an zo tam ber ber te zinga pathum a zo do na atira interview an nei thei chu an lom za vel so in first question a chuan ti in Mr. Bo hian ngai zonga na yem a han ti a ani chuan a nei lo thu lo so in zo na dot lia chuan ani mi tu na hian du lai I nei re re em a han ti chuan Jinju chuan a nei thu le chu nu chu kumsari lai alo du to thu chu a soya jio po azam chan kher mai a zo na to bera chuan imi du chu I nei thei do nem ti a han zot Jinju chuan chang thei mai lo chuan jia hne na zok chuan Miss Jiang enge ngai dan min han shil zok la a han ti ani chuan zak deuh tak chuan tu emo soi danin I thil du te nangmani zui lo chuan engtin ngei nei theyang a chaber chu hwai sen taka bo zui ani e ti a changin khang thleng kha kan interview thei chu ani e ti in ati top ta nga la Jinju chuan jia chuan a she to lo tak takem ni ti in a ngai to a an hun kal to a ron lang Jinju chu in chhong sa nga alo dinga in ti hlum tuma zwan thla ka lo tum cha tia jia hian lo awin zwang thalo turin alo ti ting he in ti hlum chu atum ti azot Jinju chuan tu man nung ve turin min du lo tia chan chuan jia chuan keiman nung turin ka du che ani chhiani nei lo ani chuan keima I chhian ka ni ang mangai tu turi nei lo ani po in keiman ka mangai ang che alo ti a anui sang Jinju chuan en chiang hle a asam kil na chu tun huna le te in jia te chu an lawin kan du kan zui do na ni si chuan chu ka thlang engi ngai dan a han ti a chan na chu an lo ngak hlel hlom hle le nga la ma se jia chuan Mr. Bo fem thui tho pe e mai ti kwal velin akal san ta dai jia chu a feng chung te nen zan jan lo kil hawa an ni ho nen chuan anin nel em a achunga an cha in ani po in anni chu angai na ma an pu ber chuan jia ne na chuan a feng ilaka a chawak lo ti kan lo sha ania akya nga ila om thei hi kan loma ipu tar ve to tak ila om pui pe te hi kan lom te ania ti in lom thu te alo soi ani po in chutiang soi ngai lo ka chung te in ni a lom alo ti chutia an lo e ho lai chuan a feng thin rim dewa lo lu tin jia ne na chuan Jialing ilo ti du dali ani mo kutte midang ma a I thla kem ni a interview tur po nang hian lo chu saka aron tingal buan buana jia po chuan
min lo hek le to ani mo alo ti ane na chuan engpo soila min ring dong chuang lawa I thin lunga ani kha a oma chuwang chuan kanin nei zel hi a thaber to lawe ti in an chung te hne na chuan in kianga kumthum chung min chen pui awangin kalom le to kanya a han ti mase an ni chuan a chuak tur chu an lo phal lo na sa an nu ber chuan a ron chel vata chu tiang tur ni lo a ron ti apu po chuan a feng hne na chuan I chen ani vai chuan yan chung ko ro khom tu ini na hi ka su tanga jia hi ka pe ve kang a ti ngal a feng po a hlau thom ve deu mase jia chuan apu te ho hne na chuan ani nei tak tak lo thu a han soya mase apu chuan ini nei certificate po ka jawara omrenga lom a han ti chuan a lemani kha jia chuan lo ti vat kan ti fel ni khan a feng hi a local theilawa poisa tlem te pe in a lem ka siam tir ta ni kha a ti a an hne na chuan lom thu soi le in a chuak ta ngal a feng la chuan ka tel lo chuan om han tum mal te a lo ti ve khang lang le ngala jia chu a thom hno nen chuakin kalna mai tur po chu a shelawa alungai ve hle mase anu ina vakalin awanga ka alo thlen chuan nu ei tur min siam the ngem alo ti in chung lama chuan an luta anu in ei tur siam lai chuan thala ka tar te chu en kwalin angai ve hle a anu ei tur ne na lo let le chuan amam po an aron ti a I lo ho don lo mi ati phei chuan alunga chhedeu dewa ami tuitling te chu alwang ta a jinju po akyanga vadingin tingei cha a ati a ho tur chuan han som non le ka fiam lawang che I chawang khan a han ti chu jia chuan a konga kwa in ami tui chu atla zoi zoi chuni I ti tak tak ka du huna ani mai ati a vat na yin vaki satum mase alo in la shanga alo nam sun vat du tok te khatyang kha achul lawang alo ti jin mun thima chang I ron chhuaka kan lo manga yang a han tilang langa ei tur siam te chu keng phein dokan an kil du na jia chuan tinge kumthum lem ta khan ini na dik tak hi I thup a han ti chuan ani chuan apoi mo berlaw nangman khati hun lai khat chuan min en kol theya tuna chuan keiman ka boi pui ve tu angche a han ti a ei tur chu pe phein e yang le ti in an ei du na TV station lama kalin an thopui tinen chuan enging emo an lo soi hawa Miss Viviani an no chwa thu velte an lo shila chuti lain an boss kha aron kal an ni ho chuan thupoi mo soi tur ane ni nge yang prime time host vel kha an yang an lo ti a chutiang cha chuan aron soya an bula jaling kharon kalve in an boss chuan jia le jaling te chu prime time host ni na chel tu tur an pahnia thlan ani theinan thatta ka inti sak turin ati a jaling po chuan lungai lo turin le fair ta ka inti sak na an nei tur thu alo soye jia chuan ei vak lo mel kher maya ti chuan news chhar tur chuan an chutaran maya life in an chhar don bok jaling chuan paper le an ma alo langa chang chuan a chhar maya jia inti a han tum ve chu a paper chu alo rak vek mai chu mai ba ka a ma a chhar tur po chu alang ve hau lawa ma se zam mai lo chuan a phwa chup tamial miala jinju po in alo en ve jia la chuan Mr. Bo jinju one donation a pe donate vel orphanage home a run ti kwal vela a thil in lai po chu a phu to pa a phwa chu vel chuan a nui chu a ti za zok hial a thopui te po in tha an lok ti kher maya chu te chople chila in siam rem thai chu ma se internet lama jia nu chung chang lo thang bakin to thatu ni ti vel an lo the dar an thopui pakhat chuan an boss chu a shila chuti rualin an pe a news chhar chuan a ron puang cha bok Miss Jang Ji Yo nu chu to tha mangani thu vel a ron puanga an boss chuan top turin a tingal wat jia po chuan a ti tir tu an omang ti in jaling chu ena thin rim deuh chuan a chuak ngal mak jia chuan restaurant pakhata hian Vivian an thona atanga an no chwa ta khawa mu in ani hi khang thu thang the dar tu kha alo ni a jia chuan engwanga tingi ani chu azot ani chuan chang thadu wak lo hian a tong khuma
achunga hian thu nei tum hlek su nakin loka editor in chief ka ni chep to ania beauty magazine a ka hnuah thaw min dil zawk che te chu ati le ta jia po chuan a ei lo kher mai a hnu deuh chuan vivian chu kol dongin a hna tang an ban thu vel an lo hrila makati in hlau thawng hle jia chu an khumin a koka tu chiang ngei ni ka hna hetianga iron ti kho bo le thei ti in chuti lain chin chu kha run thleng vivian in han mu chuan Mr. Bo nangmo ati a jia ne na bok chuan engtin nge ani hi hriat engtin nge thlem thluk thei zawk ti in azot mase ti theidang nei to hek lawe chingchi in jinju ne na chuan ngai damadila zwa sham turin le khatyang news ti tir tu po jaling vekani thu te soin ke chuan a soi angin kapwang mai ani a han ti a mase jinju chuan vivian chu dragon city atanga chhuak tur ati in ni thum hun ka peyang che ati a he hmuna hian ti tur nei ve to lawe kal nga ro ti in a kal tir ama chu thutha in jia ne na paper a pe a chuta chuan jaling nu dik tak address le phone number a inzia ka ani chuan hei enge a han ti jinju ero chuan meichia ilaka thil ti tu te chunga ommai mai ngai lo ni ti ka shalom kha kha ipang changkai theyang ti in a shila jia chu a sha chang kher mai jaling nga ka a han mu cha chu jaling chu pan nga lin nang mai ni ka fanu kha ti in moi lo tak tak chuan a hau chen nga la an che vela midang hau po chuan an lo en na sa hle anu dik tak chuan a rwala kal tur ati in mase ani chuan a lo du law anin pot boya anu chuan thu oi lo nu inaw pan lai changa tun thlengin ka thu anga om tum lo mi sak thei lo takini ti in a hau na sa hle a mi te chuan han chhel tum ma se asama te ake ka a hau ze ka jaling ve thun chuan a pum chu domin a do deuh top to jaling chu a fengan lo boi puin khuma alo muta ni khoshi lo deuh tho in alo omni in a run har chuan a feng chuan alo ngai ven vata a ne na chuan thlaphang to lo turin le ibula ka omania alo ti vat jaling po chuan chan chin soin anu dik tak chu mi a deuh tho le rap thlak tak ani a jia in chung chu sha sa vekin ka omna hmuna shilani alo kal pha boka a han ti a kan nau te hi ti nat atumani ti in a shil a feng po a thin rim hle a jaling chu a hnem ve na sa le chu ti lai tak chuan jia a ron luta a feng chuan lo hau ngal ma se ani chuan evidence nen thlap ron kalin vivian thu soi a record chu an ma a ron play ya thu thang te kha jaling min ti tir vek ani ti vel kha a feng po chuan a ring deuh chu a von na ala thlawat jaling po a hlau thong hle a in soi fe in dot ka soi law kan nau te mingin ka chhali a han ti jia chuan naute poi soi law chetin ti su lo ti vatin an ne na chuan kabul chan ni lawin nangma wangin tun hun hi kan thleng ta ni hi ti in itile ni chuan a in sa in ka cheli ang ti in chuak le mak a kal nu chuan a feng chu thlem le vatin dot vek ani kha a soi a thu soi kha oi su min ring ani ti ro te chu ati kwal vela a to pa chuan a feng po chu nem le in ka ring che alom ti in anin ti lung oi le tange nge a feng chuan jaling chu a ring vak lo hle maya a laptop pakhat chu hona han tum a password te a han riksa a dik thei si law mase a to pa chuan ngai to chhuakin jia birthday ya han chhuluta a lo dik ta tlat mai ama po chuan makati hle maya a chhunga thil vel te chu en kwal ta bok jia po phah ala tu te omna lama le tin avalu chu an unaw nu shon alo oma enge hetai ron ti don ti in alo zot ngal alo za lo hle a moi lo tak tak a chong khumin itna chang an ban chati kalo sha a apoi ka ti pui che nang hi chuan eng mai phu lo inu po twal tha mangania te chu alo ti jia thin rim ve chuan nangma wanga khatianga thu thangta ani ti kha thei ngil su ka pui wang che ani twal tha tu dik tak chu nangma hi ini ati ve mi a unaw nu shon po a thin rim ta hle ngoi mak ro
ti in anin hial na saman le a bena han tum chuan alo dang ma se pon lama changa an chuang te lo ho turin kan lo thlengi an ti chu sha in jia po atlu dera chute anom churun mu in jia po chuan tinge min nam tlu khera alo ti ve apa chuan vapanin avakai thau vata a unaw nu shon chuan a tidrani kha alo ti ve na sa anu chuan chu tiang a unaw nu te ti lo tur chuan alo ti a apa po chuan tinge nangma ai lo kal khongi a feng alo ti chuan a unaw nu shon chuan a pasal hian a du ngai reng reng lo alo ti ma se anu in lo zil vatin chu tiang in I du du lo soi su I unaw nu hi shethiam ta che na sa tak twarin ama in ama chona nang ve chu kan ang chu ngai oma achunga hian that lo chhuata che alo ti ani la chu lo in la fel velin anu le pa chu a han kaya bojin ju secretary ni turin ka apply me ka kani ngei bok don alo ti chuan ani hi ka nei nge yang ati vela jia chuan han tum chin la alo ti ve anin nya le ma chuan apa chuan ti te u zanja kil watang u ngoi ula ti in dokan lama chuan anor pheya an ei tur samla chu seafood hlirani si a jia chuan allergy nei bok si a ei chau ro o an ti sek bok nen anial she chu ole ti in ei ve mai vil noi saka an pani chuan in ngai taka chudunin jia chuan a beng be chu hei tu pek chenge meichha emni a han ti chuan lo fiam pa in I thik deuem ni alo ti ma se jia chuan ei theilo chu ka nei ma se ka thik ve ngai lowi alo ti jinju po chuan avan dap tak ti in nakina I thik thu chha theinan kala shilang che ati du chau ti chuan in kwa chel chuan an chudu na jia chung te chu jaw birthday lum na mun turvel en turin restaurant an en kwala an kalna chuan jia lo an han mu chu an ni po lo ding vatin an vapana enge heta tein lo ti ve tun an lo ti an ni chuan jaw pian cham lo thleng tura an lom na turvel an en kwal thu soin ma se chu restaurant chu ate de wan ti wang chuan anin lama lo man du zok thu te soin jia po a pian cham jaw nen ain ang thawalom ti in lom dun mai tur chuan an han ti a jaw po chuan a du thu te chu alo soi nu berla in mi ten in patni in inin ngei lo ti velan soi si a nang po kan falak ini wanga en ko chlawa te min soi na sa si a chumi nuwa chuan thatakin in du nanga unaw in mangai tak angin ti in an kal sana an kal nu chuan jinju po alo thleng chia chu thlave ngalin jia melim lo han mu chuan tinge diklo omem ni alo tingal vata ani chuan soi chadu law jinju chuan nak tuk le hi birthday ni lom ni a han ti chuan jia chuan jang chung ko ina ka kalangai do na alo ti I chunga an changai lova enge kalangai na alo ti vat ma se jia chuan nilawe kumsom ni chung min en kola an laka ka batania lom a ti tlat thung chu ti lain jaw khan an kal tur chu abe ka thei ngil wangin a let le a jia le jinju te in ngai taka hun lo mang du na mu chuan a phu zok an thla ru in a fenga va thona alo mu vele ani po chuan jia chu a han khol nga la khongei tu nen nge a han ti chuan jia po chuan zam map lo hian kabial pa nen chun cho kan eya alo ti a feng chu a thin rim kher mai nang hi midang ma a min ti ming cha de tu mem ni kan pani hian kan la in nei ti an sheve kan ya mi in a ti chuan jia chuan a teulo kanin kara engma to lo shim kanuna lawin rol boy tum du su ti in da mak jinju chu ilomem a han ti ani po chuan anwam ve reng khatia nga ibya pa min han ti vel kha a ti a an nei dun sak jia chuan api a jaw lo chu a han mu chuan nangma lo thon ani mo a ti ril ru a feng po a thin rim kher mai a phone po chu a pai chhuaya jia chu alo la du ve reng ti chu alang chiang hle jialing ron lu chuan a han mu chuan I chaim a feng alo ti a
tinge iwa thin rim mel ve a ti a feng chuan alam hoin ama a athil mu vel ngai to chhuakin nang hian engtika nge thudik mi shil don a han ti inge soi omzia alo ti chuan Vivian voice record te kha ti in a soi thale jaling chuan va na yin khang te kha chu kan soi fel vek to kha ti in a shil le a min ring sham ro a ti chula an pa ni chuan anin hau a feng chuan a han nema jaling lem chang chuan a pe a thilan da nam thla in a tludera a feng po chuan a zuk ngai ven le tange nge Keimin huani po in ka shathiam kan fa po hi I huati na emni a hanti ta ka chuan nem le in nilawe jiya wangani ilaka ka thin rim na ka shithla a ka ti pal ti in tui ka wala kang che ti in akal nga la jaling lem chang chuan akal hnu chuan a phone la in jaw jaw khawa kolin ani la chuan alo ning reuh hle a mase alo la ta thaw tinge min ron kol a ti chuan kan thil huat ta in angte ka shalom a ti ta ka chuan jiya ani ti in shepo vatin an pani chuan plan ver ther tak na yin jaw jaw chuan a birthday party ya asom nga la chumi ni chuan jiya chu ti mual phawan tumani a feng a ron le chuan a phone chu da vatin thil te a han chhar le vela ani point a ron puivat in ngai taka oma du thut soin jaling chuan tuna chang chuan I chunga ka chhale zwa lang ti in a feng po a tilom le to hle a chu rem changa mangin a feng birthday party lo om tura ka rwalin kalvela a han ti chuan a thalom alo ti ve mai bok Jinju po a office a lo chu in a assistant nen na thil velan lo soi du na a assistant chuak tur chu kongka han hun chuan jaw jaw ron lu tur nen chuan anin tok ani chuan Miss Jiang boss office hi a secretary mani ila lu mai mai a theilowania a han ti a ani la chuan mindang boy su ti in a lut lui ta thawa Jinju va pan vatin a ma a vading ani po in engi ni ta alo ti jaw jaw chuan a birthday party na kal tur chuan a han som Jinju po chuan jiya akal ve don ti a shat lo ka wang chuan a thalom ti in lo la a jaw jaw ne na chuan thil dang om lo chuan I chuak thei ania a han ti a ani po phur deuh chuan a chuak ta ngal jaw jaw chuan a som na card midang po a sima an ne na chuan in ti thei takin Prince po a local donania a ti deuh ham hama an ni ho po chuan chumi ni taxia chuan kalan tum thu chu an lo soi ve bok hun alo liama an birthday lom ni alo ni chuan jaw jaw po alo in chei fel diam to a jiya aron thlen chuan a kor hak tur vel alo en tira an mei pakhat chuan a man vel alo soi jaw jaw chuan design tharte chu hak tir du lawin kor hlui ve to tak avar pakhat hi boxa lo da in chu I hadonia kanu nen itan kan lo ba se nia a han ti a an mei chuan kha chu a design hlui to sin alo ti chuan a beng pop jaw jaw chuan jiya chuan uta thlak liang ti hlawin ka ha ang hei hi alo ti vat jaw jaw chuan Jinju a nei tur thu le ani chuan a voi khat mu na a du ngal thu te a soya jiya chuan alo oi lo na sa hle jaw jaw po a thin rim pha le chepa rewak lawa anu po lo lut jaw jaw chu I moi lutuk ron ti ngalin jiya la in siam fel ve lo chu tinge ron ti ngalin ti zungzung ta che midang ma amin ti zak me swang che ti in an kal sana party na chuan mi tam tak so man ni a jaw jaw te nu fa an valo chuan jaw jaw chu chhelawan lo ti in jang chung ko fanu dik tak chu a sha te ti in an lo soina samaya an host tu pa chuan birthday nei tu ber Miss Jiang er chu a chhelo hle mai ani aya tha a han ti chia kongka aron in honga jiya chu a korvar pe kharon ha in aron lut ma se a in me in a chelo lutuk chu jaw jaw po chuan lo en ve a ama aya a chelo chu a thin ur kher mai mi zong zong ama ain a lavek bok nen anu dewa chuan jaw jaw le a chan te chuan jiya chanchin vel an lo soi meka jaw jaw chuan thamlo taka kawin in tur min lo lak te u naw nu a han ti nge ya ani po in ole ti in avaken chutakara jaw jaw chuan u naw nu ka phe khokhi abala minti fai sakte ti in a kerun lek chuak
jia chuan a thil ken lai chuan a phei khawk chu a lei saka tikhan nangmani tiro a ti ve sia mai jaw jaw chu a thin rim hle a jia chu kalsun han tum mase jaling ron lutin jaw jaw chuan vakau vatin avapana ilokal theya u naw nu ti in ava be chavel le a chutia jaling ron kal chu jia chuan alo lom lo hle amu chu adik lo ta vek mi te bulala chuan jaw jaw chuan ani hi yana feng nu pui tur ani hi ti in a shila an be chahlom kher mai chu mai ba ka a feng poron langin jaling chuan kabel pa lo kale ti in avapan vat a fengan jia han mu chuan tinge Miss Jang birthday yani ti mi shil lo ative a mase akai pheilui ta tho jaw jaw chami puima a chuan thil pon tur ka nei thil poi mo tak ti in jaling chu anu le pa ten phah a anlak thu le jang chung ko member ani ve to tur thu chu asoya jia chu a chong kher mai jaw jaw la chuan anu va panin ani po chuan an shelok si lo chu makan lo ti hle a anu ne na chuan a thil soi chu adik thu soi turin ati a anu chuan jia chu en wangwangin ani pon engi mutak be sein alo en ve a hun kal to te ngai to chhuakin ano pan lai chuan anu shon chuan adwat hle kha ani si a ma se jaw jaw chuan ati ta ka wang chuan she tak chuan phah a an lak tur thu chu apang tamai mi pui po an lo lom hle a an boina shemya lo chuan jaw jaw la chuan jia chu panin avakai chawa a feng tak nyal pon nang chu angai ven lo che a ti in an bula chuan a kai chawe jaling chuan akut lo van vatin tunna chuan chung khat kan ni ta alo ti ma se ani chuan akut chula thla in engma soilo chuan akal san da ya party na chu chhuwa sana han tuma gar chuan party na zo ma chu tu ma chhuwa phal ani lo thu chu alo shil jaw jaw le jaling te chu an du anga thila kalawang chuan an lo hlim hle a chutia jaw jaw birthday lo ma hlim taka midanga nom lai chuan jia chu kil khata lo thu in alo ngoi renga jaling khan va mu in avapan abula vadingin tuna thil thleng hi idu dana ni cha lo ani mela chung khat kan ni vel hi ati a jia chuan I thu soi ka ngai thapei lo we ti in kalsuna tum ma se jaling chuan lo pot dingin osam taka ka kaltir che I ringem ni ati a isha em tuna ka din mun hi nangma wang lew lewanya sin ke chung komumal lawa khosa kha min pui chin kha anya nangma omlo la chu tun din mun hi ka thleng ho lawang ati a jia chuan ani chuan tinge hetiang hian ka lakai chet ka thatna kha hetiang hian min rul ituma mo ti in azot jaling ve thung chuan o a chan chu ka thik che ani ama achangin chancha changini omchina ma se ke chuan shom tam tak torin nun ka manga tuna chuan ani to lawang a han ti jia po chuan apoi ka ti te shep lawe in laka ka thatna kha poi ka ti hau law nangman tuna chuan min chan zo ka ni ti in kalsun chu atum ma se abana lo mana hetia kalte ringot che hi ring su ti in apot luya ama le ma chu tlului hin mi ten an mani lam chu an ron hoi chap jaling chuan tinge min nam kher kanau te ti in apum chu adom a feng po in arun ngai ven wata jia chu hau nga la engthil nge ti nia in sha ti in chutyang bokin anu po chuan ama kok chuan arun hau ngal wak waka jia chuan nilo keima ti anilo ative takna in jaw jaw po chuan engeng emo chu aron soi jia chu mi zong zang chuan mi swal tak an nga ya apa chuan ngaidam dil va dro anilo chuan kan fanu in to ngai lawang a han ti meu chuan jia po chuan nilo ka thil ti swal lawa ngaidam ka ti lawang ti in a chang ve tlat anung chang chu moi lawan ti thu vel te chu an lo soi nak naka jia ninglu tuk chuan a korvar chu pot herin a them chu a kenga manlaya anti angin he pon war nge hian kanin kar jang chung kwa ne na kanin lai che na hi ka ti tope a ti sak mai le anu le pa ma a chuan alu lei si ya kunin min lo en kol to na zong zong a lom thu ka soye ti in akuna mi te chuan a zak lo hle mai ti in an lo phun sap sap
chutia zak taka ama chi a midanga ma chhawn lai chuan jinju a rawn thleng ve a prince a rawn thlenge ti in veng tu chuan a rawn puang jinju rawn lu chuan jia a rawn hmungal vata enge thil thleng a han ti jaujaw chuan ava pan vata I local theimu ti in ava bia anu le pa te po local nain chibayan lo buk jaujaw chuan ka soi kha a local don ti in anu te bula chuan a soya apa la chuan ani chuan thutna ko hmu vat ta che u ati a jaujaw chuan hanvon atum chu local son da in jia lama chuan a pheya chhuata akor them chu la kangin a en wangwanga karon thlen hma thil hmunam lo thleng hmana ni mo ti in han zota pa ber chuan lawin soi thiam batin engmani lo kan fanu pakhat lak lo zet hi alom boina ti in jia chu chhuak vatur chuan ati a mase akal tur chu jinju chuan lo dangin eng thil chiang nge thleng a han ti chuan jaujaw run pen hma in thil thleng te kha a han soya jia chuan jaling nau pai chu namtlu in annu pa in kara a in ro reng te chu a han ti ma se jinju chuan ani mu adik lawang kha chu kabel nu hian eng wangin nge mi padang a melte lu lang ti in a han pot na ya jaw chuan enga inin ngai zonga mu ti in ani buma hian omdu su ti in jinju chu a shil ani te hi chu pasal nei lai ania lom ati a jinju chuan pasal nei lai a ani chuan tunge a pasal chu a han ti a feng hi emni ati chuan jaujaw chong thei zet chuan ani thu chu alo soi zot zota thil thleng jaling anam tluk te chu soi la in ke hian dot ka soi ni chuan jang chung kwa hi ka beng rapanga ke nge po hi kadam chungin har sa takin ka omang a han ti ta ka chuan jinju chuan alo ni mo chutiang taka ingam chuan ti in assistant ne na chuan surveillance footage la turin a han ti mase jaujaw chuan chu hol chunga chuan cctv a omlo alo ti a jinju ero chuan cctv ka ti re lo hoki system alom ka ti in a assistant po chu akal nga la pa ber ne na chuan kapa enge hoki system chu ti in a zot apa chuan sipai ho man ro pakhat thatak mai thil thleng eng po en le theina advance taka an siamani thu te chu alo soya an thil soi po ron thlengin an han ona an ma a chuan a in chhuata thil thleng te chu mase an soi ang ni haulawin jia chuan anam re law jaling kha ama in alo tu chopani ti an mu chuan jia chu dotin an pu ti sha in jaling chu an dem le ta supa ani po chuan a feng ne na chuan nilo ka in soifia thei ti in lowin soifia chu atum ve bok a feng la chuan nang hian midang ma amin ti zakher mai ti in a beng tlu popa ma se jaling chuan an fa la peng tur wang che ati ani thu soin a feng chu awan jia chuan ani khan adu tak lo che an chung ko mingi ipuchak viawani ti ro ma se ani khan nei tak che atum re lo alo ti a avon na la thla in jia avapan ane na chuan ngaidam dilin ani son karel ro ti boy vek ani kan pahnih te chuan kan tet lai atangin kanin du to kha ti in ka kyanga lo le ro ti jinju chu masejia chuan jinju ne na chuan nilowe achung ten an tor ve ka du lo an ni song kalaka an tha em a han ti chuan ani chuan chu tiang ani si chuan an ro khom tua a feng an da lo ani phot chuan ka ti tur ka thulang ati chuan a feng chuan engki ma chan ti sha in a thunak jaling po chuan engki ma chhevek alo ti jia chuan va na in nang hian inom na chei u mani ti ro inin hmangai iti ni lom ni khati khan in pahnih khan por taka tui in ka be sei alo ti ve mi a jinju chuan ani chu shwai chuak tur chuan thu chu a pe a garte chuan an hnu chuak jaling chuan nang nu hi miswal takini ti in a auzui loma jaw poron in rol le in jinju ne na chuan jia chu ring lo tur bok chuan alo ti le a
achi orte su alem vekalom lem changa ni su a han ti chuan jinju chuan achi hi mo ti in ava phel saka jaw jaw chuan o ni changi kha chi kha ka sha swala chuan international jewelry master miss y design ani sin ani hian nei theina anei lo shim shim a han ti ma se jinju chuan ama hi miss y chu ani e a han ti ta ka chuan jaw jaw chuan achi te chu a han en vel makati hle a chutiang bokin apa te po chuan engtin nge ni thei nangma in engtin nge anlo ti a ani chuan jewelry designer chu adu berani chin thu te le in fanu dik tak jaw jaw in mu nu khan helama ka in sorbing ta ni a han ti a anu le pa chuan chutianga a hlotling ti an shata ka chuan ngai dam te chu an di le nu nu a jia chuan tuna prime time news reporter kani na chan hi inia sin ti in anu shon chu a shila antun manun ron in rola inin kar in zom na atop to in ti kha alo ti chu mai ni lawin thil dang ala ome ti in meiche pakhat aron luta chu nu chu thoshe tu ni in ani chuan jia nu twal that tu an pu chan te ron soin chutiang thil ti tu dik tak chu jaw jaw ani thu te aron soi ta vek maya anu le pa te thin chu arim kher mai ani la chuan zam hau lo chuan in fa dik tak ani na abau chuang lo ti in rei tak ka tor to tuna chuan kanom saka hun to alom ala ti hem hema anu chuan jia chu a han kaw mase ani chuan an fanu ni na anei to lo thu chu lo soin alo changa jinju po chuan jang chung kwa ten beng rap cha in hmabak to e alo ti ve nu ber chuan ngai de madila mase omzia omdon chang lo alo ti mya chutia an ngen ve lai chuan jia chu a chhuak da ya jinju po chuan akal na lam chu en zui ve bok pona va chhuak ve in jia chu ama hian lo thu a ava kau chin mase alo hoi thei si lo I cha empty in engeng emo arilu lak pe nan chuan a han soye mase omzia om thei lo thausi an nom a ben lai chuan apula local phein I beng be kha aron ti jinju chuan enge alo ti ka hair clip manga isya mani ti ka shiania ati chuan jinju chuan I lo sheve ka mo ti in engtin a han ti ama changa alo sha to thu asoya moi ti em hetia ka be hi ti ya lo zo chuan o moi ka tilutuk alo ti a ani nang hian ama chang khan I lo shelo dera a han ti le jia chuan ni e kumthum liam ta khan I nunna ka chhan him I ti a ma se ani na taka chuan keima kha in chunga chang khan zwan thak tum ma sa jok tu ka ni sin kanun na kha la ka tuma ma se nangi lo langa khati hun lai khan nangma kha kadam le chani ni a ti in an chen chin le hun kal to te chu asoya an ngai to le zot zot mai jinju po anui saka ani tu na engtin a han ti chuan jia chuan engki ma fel to e a han ti kan ru siam kha ati le chuan jia ve chuan ka zom thei don lo ani mel lo ti in an pani chuan an hlim dun le a in nai zelin anin fo pa jia chu in la sang thutin ngoi te ma se beng be hi phelte amoi lo a han ti le jinju po chuan a teu lo mai nangma wangin kumthum chung khan seafood ke eimia lawanya lo ti in an pani chuan hlim deuin anin kwal vela a top ta